chibai vek ule ka ming chu Arukhan ania ka kol ming chu zo ni tunma chon Islam sa khuwa ka vuan thina kanu le pa te po Islam sa khuwa vek an ni kan u nau zinga mi po om chun kania kan u nau zinga no pang ber kan ni boka ka u te hi mei chia vek an ni ka piana tanga rei lawa kanu le pa te nin thena ka pin min en kol sei lian ani ka pi hi sa khona lama akhir vak lo wangin kan du duin kan om thei ni kumngami kan ni thleng hian Islam zirtirna school a ka kal thina ma se Islam alphabet chau ka thiam mana Quran ro ka chiar thiam man talawani achan chu tum kha chu ka thian pakhat zirtir tu ten Quran an chiar tira alam fia lo wangin anung zanga bombatian fartira chhor tiangin an hlap hrep maya an vuana lai te chu avwal duk veka no pang mai kan la nia thil lam fi arwal po kan la ni lo hrim hrima khati taka an soisa ka mu khan ka hlawa ka zirzom du talawani ti chuan sang ni kuma khan ka pi chuan kan omna mola mi aina tang renguna min pem puita a renguna chuan sarkar school pa nga ya ka kala pol nga khen ka zira ti chuan kumsom pali ka ni in tayar siamna company pakhata na ka thoka chuta tang chuan kumsom par ka ni in miori khopuya na thok turin ka kal le ta ni ka chaklo no pakhat chu naupang te ka ni lai chia le tha po ka khiat ma hawa tanga nu le pa mangai na dong lo ka niya kanu ka pa tia kau tur hi nei ka chak em thina ni chuwang chuan miori khopuya kal ka niya achan chu ka pian na nu hi miori khopuya om ti thom ka khiat wang ani ma se kanu po chu zong mutalo chuan miori tuipui kam vela long le truck vela te chuan bungrul hlangin ka in hlo chhota ni he tuipui kama veng pakhat ka om na hi miori kal thin ho chuan in thianga thil thalo eng kima om veka rui thei thil chitin reng om lo ani mitin deu tho hian chememo silaemo pai lo an om lo chutiang khopa veng ral muang lo chu nia ka thian te chuan zu le drugs antina sa ema a hnuwa kai po chuan zu ka intana no khada tang no ni tang no thum tiang chuan ka level sang chhota zelani reilawa zungol ka vaya zuboya ka luta derani khulaya ka wa chhuwa po in chememo silaemo ka pai ve ngai lawa zu umero pai lo ulai ka nei lo ve thungani ma se tu man min ti boingam lo so boinara lian an tia min hel zelani achan chu ka roi to chuan ka thil phal ema ka mel riat an ni emo ni lo emo ka roi to chuan zu dora ka thutpui to te chuan poisan phor ve ngai lo keiman ka treat vek zelani rol thar tam tak ka ti chiat le keima wanga zungol veita po tam takan omani voina rang ka chak zung bun ka bun chuan atu ka zu dora om le dei to thin tiang chuan ka roi to chuan ka thil phal ema kami mu pian khilai mai zel ka ni wangin min tan tu thian ka nga tu man min ti boingam lawani ka roi lo lai chuan ka ui kom ema ka roi to chuan ka ma mi 20 tlak to chuan ka nei zong po ka pe phalani chuwang chuan thalai tam tak keima wangin ngol vayan chuaka mi tam tak mol an liam to ni mioria hian nu ang chia ka en ka na thona nu oma kanu ti hlirin ka kawa kanu ang tak takin ka mangai bokani ani pon ka fapa ti hlirin min kawani ani churing tu ania Sunday piangin a ina in khom na an nei thina chutian in khom to chuan kanu chuan ka fapa zo local ro heta hian lo thuro ati thina kanu ka mangai ema wang chuan mi kara mela uang lawang ti ka hlawa ka thu ve mai zela ma se pastorin eng thunge sarmona eng hlangen sak pakhat ma hriat ka nei ngai lo karil ru chu dora om dei zelani zudor khan min salbet kata ka taksa heta omma se karil ru ro su dora dei omani tuna chuan chumi za chu ka in zo to nge yang ti te ka ngai tu dei zelani athu rima anin khoma pathian an biak dan ka muin lem ka tia an be haulam ka ti ni naupang te ka ni lai tanga Islam sirtirna seilian ka nia ni khata voi nga kan tong trai nge ya pathian kan biak lai chuan kan ke hi pere ka khen be ang mai hian kan ti chengai lawani ma se heta chuan apuya pang a maya pain an lama an zuanga an zaya ka mu theilo em mai ani chungte wang chuan he in khom na hian karil ruom thei thlot lowa kar khat mai pon ni lo kar tin akum telin chu tiang chuan ko omani pastor te sermon thin chu eng ma hriat ka nei ngai lowa kanu wang chaw thu ve mai kani ma se ni khat chu ka ti sual ni mi lawa jel ka ta na ngai ta khat mai miori khopuya hian kumtin buddhist sakhwana lama kut pakhat hian mang thina
choku chu kalve ngei tumin ka hna thona kapi kanu ti ka kouthin bok chu pocket money ka dila ani chuan bungrua kudama mi so na thok tu te ho lan pui phot la ti chuan pocket money chu ka pedon chenia mintia nu a ka nei he kan thona nu hi manlai thil lu angchi thut thleng te le thil dang dang furniture lampang te tol thin ania ti chuan chutia bungrua vel kan hnan nai chuan 3-wheeler driver pakhat hi lo kala ka ina bungruin da so lo la ro police ten veng chuan ron check don atia ti chuan ka bungru hlan pui pakhat chuan ka vakalange atia midang te chuan zo nang pon zui vero heta engma tangkai nei lo I roi toro pui si min tia min kaltir ve ta a kei chuan ka zuyang ma se engma ka ti don chuang lo ti chung chuan ka zuya chu 3-wheeler driver te in kan thlen chuan chung bungru ho chu ka ena milim budalim sang lo nia chu ta pa pakhat civil thuama in thuam hian hei hi tu ta nge atia kei chuan ka hello ka ta po ni lo ka tia ma se in nei tu chuan ni lo a hna thona nu ang chia nei ta ni kha atia ti chuan kan vai chuan min mana police station lama min hruai ta a kei chuan ku ta ka kalangai ania min chuaru he thila hian engma hriat ka nei velo ka tia officer pakhat chuan zinga in chuang mai don alom he thila mo phur tu chau kan manang atia ma se atuk zinga chuan loka pa min lu tira min soi satawak maya ka beng lelam leilama min ben chila min hneka min ploa min chuboka na ka ti ta ema ta chuan enge ka hriat chua ti chuan ina in khom na kan nei la ya pastor te thu soi kha hun lai khan ka ngai thangai lawa an mel en reng si khan karel ru hun danga om dei ka ti to kha ma se tu na thil hriat chu ka nei thlat mai chu pastor te thu soi dil ro ti chuan a peang cheu zong ro ti chuan in muang kik ro ti chuan a hon sakang cheu ti kha engzia ka nge om ka hrelo ma se kha thu kha ka hretlat mai eng po ka minga in dila piang chu ka ti zelang ti nen khan ka chin chia ni lo ma se kha thu kha ka hre chuak tlat ani islam sa khuai mo ala emo ka hre chuak lo kha pastor sarmona athu soi kha ka hre chuak dai ani ti chuan ka tong trai ta a tong trai dan tur po ka thiam lo wangin nu anga ka en le sunday pianga in a local khom thin hote pathian min awla ka changang che itia wangin hei ka awa che helai munatang hian min la chuak ro ka tia ta chon jel kala tang lo ka thu boyen ngei tua me ka wangin lokapa min la dani chutia lokapa ka omlai chuan mi pakhat tu ti hriat lo hian bible min run thona ma se kha bible tak ni loin bible thu alem ne na hril fian om chi kha ni tun thleng hian tu ngai min run thon tu ka kala hrelo ring tu ka ni na po kum som pali ani veta a tu min run pek nge ti kala hremi alawani chu bible alem ne na om chi a po chuan min awla ka changang cheu ti chu in zia ka ti chuan chu thu mang chuan ka tong trai ve na sa ma se ka thu boi an ngei tuana ni to bera chuan judge chuan ti hian min zota zo thingkung pakhata hian theira a mi pakhat chuan chu thei chu alo ruwa a thian pa po ei tir ve a ani chuan alo ru tu le ai ve tu chu an sul na in ang rengem atia kei chuan o in ange ka ti fel ata ani chuan na ha khak nen kum kha chung lung in tang ro se tin ka chung thu arel tlutamaya ana ka ti velu tuk hi ka tap zoi ani ka thil ti sual ni mi alawa kum kha chung na ha thak ne na ka tang tur kha ana ka ti ni dil ro ti chuan an pe ang cheu zong ro ti chuan in muang kik ro ti chuan an hon sakang cheu ka minga eng po in dila piang chu ka ti zelang i ti ni lo mi dot mei mi lo soya tin pathian po ka ti hial ani chu bible po chu plastic a siam tui bottle pakhat ka sei bunga achunga ka ziala ka vombo de ya hei hi katana ni velo top hi ka ti ni ti chuan pha ana taung kali anti jela min da ta a ka kya chuan thir kol min bun tira tiang chuan ni som panga min om tira chu jela ka tho ber chu pang bal chin le mi hring ek bucketin ka puwa pang bala chuan ka vur thin ani chu wang chuan pha an khwa om te kha fim khu ro pang bal lian deuin mu chuan mi hring ek dura chomani kha ti chuan he jela kan ei thin chowa chuan lunga tel tewa chome om lawa nichina eka kan vur thin pang bal ji kha kan me a achang chuan chang pa te tel thin kan ei zo lo le min vo hrep zel thin ani bai sei tur dang kan ei to lo iso krista lam chu ka hoi le a ka tong tai le ta ni
ka tan pui zinga hian Christian pakhat a awm ve a Bible chu kan in chiar tom thina chu pa chuan kum engzat ngei tan do na tia kum khat ka tia engkhe sa ta ngei ni a tia ka soi le a ani chuan sa khona thil le sipai tlan bo khe sani chuan zebeta an son nge ania zebeti lu vai chuan i thi ni lo vek chuan damin run chuak ma la miang pa ngai ni run chuak to lawang kum khochor chua to lo na ni ti min thrila chu thu ka hria chuan ka hlau em a o isu min tan pui ro helai mun tang hian min la chuak ro he zebeta kal lo tur hian min tan pui ro lok apa kom lai khan ka tong trai na i chang to lawa tun tum chu chang ram ro ka tia chu ba ka tong trai dan po ka thiam lo Christian ka ni miao si lawa isu ring ve tura ka bai mek lai ani chu tia tong trai chung zel chuan zebet lam kal liam tur ming li san lam na chuan apat ni na min lam tel le hra mani he pathian chu a hian ka thin ur to tak zet ka thian pa ne na po chuan i case chu eng po ni se he Bible nen hin chuak don chuang lo a chang don tak chuang lo che ka ti hialani ti chuan tang kali zela tang chuan bowa ti zebet tuna pha an thleng ma kong peng lo oma son kan va pen chuan chu zebet chu omani chu zebet ta chuan kan chuana kong om lo fura phei chuan tuina hual khat veka duty post tam takina hual khat veka kan chuana kong om lo ani he zebet ta hian buara iblian tak kan puwa kan ke ya thir mumin min thlung bet tlat poka chu min thlun na chu kan tiri pal vai chuan vuak khrep kan ni mai min vuak na la chu bok to tho phong tia ta liana an sui thing mu mania tang veng tu te kha an pate mo an chere mo hlawan ngai thlat a chan chu du to ka min votura phalna an nei thlat ani tang jinga then khat chuan hey local te engkhe saron lut ngei ni min tia helai huna hian u nau pa emo thian pa emo ti na in kau theilo chu tianga kain kau vai chuan soi sak thlep ani mai hey zonga emo hey nangkha tin kan kau thin ka tan pui te chuan ka case chu min zota keima case ang te pon no ve nuala ma se a in an lo na chu an ni chuan thilan ti suala kei chuan ti sual ka nei lo he muna engwanga nge kani kala hra thiam theilo ni ti chuan he zebet bula hian karen nam ho siam pailo lo ekara sari oma hei hi sarkarin mo phurna lain tang ho chorin lo siamani he thu ka soi hi sarkar ti mol phau tumna soi ka nilawa thudik taka soi wangin ka hlau heklo ti chuan leile turin rana oma leile na tur hala ombuka ma se chu leile na hal le man rodang chu rongan noya kudama anda moi mai ani jelta hawin lei kan le thina ni jelta hawin bong tu thoin lei kan che ka kan le thina hetia lei kan le hian group in min thena group khata mi som zelin ti chuan kan ma bong tu tho som an da hamri kan ham vele chu bong tu tho chu kan in chu ta thina ni a chan chu bong tu tho khan a hriam lo oma ala ma sa khan van nei ni mai tun main kala thok ngai si lo ka hrethiam ve lowa a thar ber suka lang tin ka en ran meya hamri kan ham chia chu chakmang khengin ka tlana a thar ber chu ka ban ta chata ani a thar ber chu alo bil bera tu manan lo mang du lo chu nin ate te le a ha toy chon lo win chu zok chu nin leikan che ka aron ting le zela ka thok sot ve theilo tin hetia leikan che don hian ban kan phara chuta kan kut dinglam mor le veilam mor chin kha kan ma turadi ka tan puite an pate hlomin an bana toy si kei ka sangin ka bana sei box si ka machina zau big ema ka bong tu thlo than la abil box si ka thok sot ve theilowa chuwang chuan ka bana min vo khrepa min soi sa khrepa vo in theng hian ka ban hi tunma angin ka mang tha thei to lo thil rit deuh hlek ka choi thei to lo ani he zebeta hian tu ma in khongai man kan om lo ei tur wanga in tur wang boka dam khu chuanan mani kan in hai chuak tok vekani Burma Jail Association ka demani lo thudik tak ka soini kan rut lia pon na chok na paracetamol mumni kan thitlan pon paracetamol mumni kan ke lia pon paracetamol mumni kan lunat pon paracetamol mumni tho eng tiang pon omila paracetamol mumni bak don tur om chuang lo ka tan radio nu chuan helai puna doctor kan nei ber nen kan in nel chawa poleng za thleng ngei zir ka tia pol ni fel ve thawani ma se dam lo tan ani bak bel tur kan nei chuang lo
ani pon paracetamol mum ni bak min pek tur nei bik chuang lo thil dang engma en kol na tur sarkar atanga dong bik tlat lawani mase kai chu no pangte kan i lai atanga dam doi hlaw kan i wangin engma ei lawin ka tur tlok tloka ka tur dam thakani ti chuan cho kan doa kan kheng doa cho tlak ma hian in thu tlama sathin chu lung te ni ring tu kan i nu hian biak ina ka in khom thina hetia kan in khom na kan zai hian in thu local ma sathina hei hi in thu ka hriat ma sak ber nai ro ani lo jepeta cho kan do lai khan kan chu thlenga lung tlari in thu kha ka hredai to ni ai theilo kan pai le min soi sabok si ai zo ve ka ngai ani tung kha chu tang pakhatin cho do bel tumin avadila idu belamo ti in chasuana in alu an no khonga he chasuana hi dud no siam ni in among lama zuma chu azum lai tak chuan alu an no khonga alu tang chuan thi senarun chik chuak zor zorani chung te ka mu chuan ani theilo helai huna hian rei tak kadam don lo ka tia avoi thum nan lalpa ka bai seile a ka aule ta ni lalpa voi ni min nol to a tun tum chu khongai takin min tan pui ram ro lalpa helai huna tang hian min la chuak ro ka tur thei to lo kan chuak ka du lo wa ka tan ni tlak fela chuak turin chu hun chu ka kheng zo don si lo chu wang chuan i thil mak ti ka chunga lo lan tir ram ro tin ka tong tai ta chiam maya thi nu pia lam ti lam kha ka ngai tu man lo tuna ko omna huna tanga chua wat kha ka du berani chutia ka tong tai lai chuan tang zinga pa pakhat tol tha wanga kumsom ni panga tang tur heze beta kumsom zet lo to chuan mirun tlo thal topa hey mela tong tai to su helai huna I tan na hi hezel bang ka zunzat le ka saru pa izat ai poina claim zok atia asoi omzia chu helai huna hian sa kan ai ngai lawa tu tenemo tang ho tan tia san run da chang po in asa tha zong chu tang veng tu ten chang veka aru fil to chu tuili lu awin siama kan ai thina chu wang chuan ka saru paizat po ila tang lo min ti ani scientist sai ha khai ngai thangai lo mi kan tung tai piang chang turin eng pathian mai nan ti theilo I dil lo tling chuang lawang min tia ma se bel tur tang ka nei chuang lo helai huna ka om thei to box si lo lalpa chu ka au char chara lalpa helai huna tanga min la chuak ani phot chuan I rong ka bolanga I that zia le iro pui zia ka puang chuak ang ti in lalpa ka karna sa ni ti chuan tum khat chu NCC anti NGO peng pakhata tang foreigner sap hawan lo kala anzara chowar tui nai takle sangharep kan ei thei pha a ni thum chung pathian ka fakani ti chuan an ni ho hne na chuan zalen taka interview min phal saka mitam tak chuan secret le engemo beisain anwa interview a he omzia le mihring dik na chanvo ra be a omzia te an soihloma ma se ka kal velo chatui tak ka e wang le chok wat turin pathian hne na lom thu soi le tung ta in ka sela ka om char charani ti chuan le sap ho chuan ho le ta a an ho nu chuan interview ho zong chu thu buai tang an siam saka a ayatan in thre omzo ka an thon ta vekani ti chuan ni khat chu general king yu nan pai tha a sarkar thara lo piang ta a hetia sarkar na in kha ka piang hian a hu ho ngai dam na dan angin tang then khatan chu athina an zinga chuan ka mingan dam rive ta hlau mai ani pathian na thodik takani ti chuan mizalen kani to ti sarkar silina achut nan chu ka keng taran maya kalom ema ma se engwanga tange kani hi kal hrathiam theilo pathian hi engkim ti thei tu ania tui puisen zau takpo a then tir thaya khale ram rawa po lungpui tangin tui chik chhuat tir thaya he ka case ka thil ti sual wang po ni lo hi chu aching fel ne so don hle sia ma se engwanga tan in zong a fe om ber mai zebet thlenga lut nge kani ka hrathiam lo pathian ni min tan tira ro ka tingam lowa ma se ka ta na phal thlatani tuna chuan ka hrathiam ta pathian nu ani zia min hriat tira tu a arong bol turin min tu a tun ma kanun dan thin top ta ka tang khan min lak chua ama chau bei seilo theilowin min siamani arong ga bol le zel na tur tan chelna min zirtira bei seina ani zia testimony ro pui tak min pe ka du zo ka lo ni chu tun huwa chau hian ka hrathiamani ti chuan zela tanga ka chhuat nu hian zan khat chu innar na ang deuh hian mu mang ka neya kamanga chuan kong pakhata hian ka lo kala chu kong ton tona chuan thingkung chi khat kala mungai reng lo hi om khat veka
mi hring tu ma hmu turan omlo ta chuan khopuiri ang hian Isu Krista o ka heta a chuta athu soi chu kei gare phui chu kani nangni apeng te chu in ni tu po kei ma a om reng lo chuan peng anga pai chu in na oma avoi thin ti kha ka heta a ti chuan atu zinga chuan kha thu kha Bible a omle omlo po ka helo mi hring soi nge Isu soi nge po ka helo atu a Bible ka chirna ka hmule chawani ti chuan pathian lama ke pen ve to turin ka thian pa te kau hran mithodi sa chuan ka va in khom ve a ka testimony soi ka va tum ve ringota ani khati zong khan in khom nan local pui lawa kum khat chunga tan plan fel fai tak nain cholkar tin zirlai bu zirin an lo in khom thin lo nia kei piang thar hlim phur em tan chuan an in khom dan kha kul ka tia nuam ka ti vak lawa ka testimony hi pon chu ka chak em a ka thin nung chunga hian tur tu an sa em ani ni kha chu pastorin zo I testimony chu han soi ro le atia ta chuan khan tla phungin ka soi ta a in khom kan ban chuan pastor chuan zo I testimony chu aro pui khop mai chakna min pehle mai ma se helai chu zirlai buk manga in khom thin kan nia I kalna tur dik tak ka ria ti in kau hran pakhat min ko hmuwa ta chuan ka in khom thina nasa takin rin na konga ma ka son em ani pathian thuin ka khatani ber mai ti chuan kan open lai min en kol tu ka pi kha ka vakana Isu Krista thu ka khil chuan min chhuak nga la ma se Isu Krista chandam hi ring emo ring lawemo a chandam che Isul zong ngai dam che ka ti hra mani ani po eng tiknia mo chuan lalpana khoi ve nge ka ring ti chuan Bible College kala pathian rong bol ka chak ta ema ka college kal na man tur tu king bungro hlagin ka in hlo le a thilrim setak tak puthin maila chuan ka Bible zir chak na adal zolo ti chuan Bible College chu ka kal ve ta a alu fi chau ka tu nga sia thil dang aile in man tur vel ka nei dei talawa ka pata ringota principal ne na chuan arong ka bol tur lalpa hi leile van siam tu ania alin min te kuna ka rul le vekang che ka tia aba chuan Bible ka zir zawa tuna molamia rong bolin ko me kani hun rei ta kalo zon thin ka pian nan u nge po chu ka hmuto a mioria khan alo om ve renga kan omna venga tanga hla lo te alo om ve rengani ani po Isu Krista chandam na ka hril thina tun thleng chuan ala in hlan lawa ma se pathian thu ka hril lai chuan ngoi rengin angai thla thina eng tikni emo lalpan ka chungte zong in song po keima angin alak chuange ka ring tlatani ka chungte hian ka Islam sa khoming arokhan tin min kawa ka pile kani hian kaudot nan phuzo min tia ka thian then khaten nga zo tin min kawa then khatin ku zo tin min kau boka ring tu te chuan rongbol tu zo a tin min kau boka chung zong a chuan rongbol tu zo ti hi moi ka tibera ka du ber bokani ka testimony ngai thatu zong te dalpan mal som vek cheu ro se amen